Aw chibai vek u. Ka sawi tum kan sawi tan nghal mawlh mawlh ang a. Video ang tuna ka video siam tum hi ka siam tumna a rei tawh a ih sawi ka duh thin a. A hmingin five star hotel ah restaurant ah te kan lo thawk ve a. Kan thawhna hi Chinese restaurant a ni a. Chuan chutah chuanin chumi chuanin eng nge restaurant ah te chuan eng nge kan serve tih vel te engzat nge a man ni reng reng tih vel te leh vawikhat chaw eiah mi pakhatin ah eng nge sum engzat nge ngai ang tih ang vel te eng a lo to u chhuak em mi pangngai keimahni mizo te maw mizo kher lo pawh mi pangngai tawk hei middle class kan tih ten kan ei phai an tih ang reng vel te eng nge a man bawr vel mi pakhat engzat nge sen theih tih ang zawng zawng te leh eng angin nge kan serve engtin nge menu te pawh awm kan menu kha hei. Ka rawn tar lang dawn nih chu maw kan restaurant hi tau fu nia hei tau fu tih lo inziak ta a menu hi hei digital digital menu a ni a chuan print menu pawh kan nei bawk a chuan digital menu hmang hian a hmel pawh kha eng nge eitur hmel hmang vel pawh kha ka rawn tar lang dawn a ni chu chuan a hmasa berah chuan hei. A la carte menu a ni ta a hei hi chuan a la carte menu ah chuan hei hi helam hi beverage menu a lo ni ta a beverage menu chu ti hian intur chi hrang hrang kha a lo intlar thla a ni chutiang cocktail chi hrang hrang te wine te eng nge spirit te in duh tan kha chuanin a awm ta a tichuan umm khami beverage lampang kha chu sawi lo ta ila food chauh sawi lang maw. Tichuan hei hi kan food menu kha a lo ni ta a, chuan kan food menu ah hianin food ah chuanin kan hriat angin eng nge restaurant changkang ah te chuan appetizer kha an lo ei hmasa thin ta a nih chu. Chuan hei hi a first page hei hi a first page kha a lo ni ta a, chuan umm hei first page a ni a hmasa berah chuan. A hmasa berin ka sawi duh chu hei a inziah danah hian Seafood leh signature appetizer a inti ta anih chu kan Chinese restaurant kan nih vangin kan master chef kan head chef hi ah Chinese a nia Sichuan region of China maw China mi a ni a a lar em em a chuan kan keini hianin authentic Chinese chauh kha kan serve ta anih chu authentic Chinese cuisine maw. A hmasa berah chuan tian heng hi appetizer kan nei te lo ni ta a nih chu a inziah thlak hi. Hetah hian hei hi ah vegetarian chaw a ni a chuan helaiah hian non vegetarian chaw a awm a nih chu. Chuanin hei vegan leh gan loh te pawh a awm a tihian a thak zawnah te hian hmarcha te a awm a a hmasa ber hetiang helamah hian veg pali chuan non veg pali kha a lo awm ta a ni tah khanin. ah mikhual te khan an duh khan thlang thei tan tui tih zawng zawng maw tichuanin tihian a lem nen hian a awm thlap ta a hei hi wok fried lotus root maw hei a hming a nia hei helai a awm hi a hming a nia wok fried lotus root with water chestnut tih hi a hming a nia chuan 300 gram maw calories awm zat te a man hi hei he ihh appetizer pakhat hi cheng zanga leh. 50 a nih chu maw chuan hei hi pakhat kan order hian hemi portion khat hetiang zat hi a lo thleng dawn a nih chu khatiang zel khan tian a indawt te hi hei te hi fried tofu maw chilli tofu te a nia hei hi eggplant kan tih ah bawkbawn kha a ni mai a steam eggplant chu maw ti hian hei te hi cheng zaruk a lo ni ta a maw to chu to ve tho a nih chu five star nihna ah. Cheng zaruk a lo ni chu maw hei hi tichuan hei hi mushroom maw crispy mushroom maw shimeji mushroom a ni ta a hei cheng zasarih leh 75 a nih chu tichuan hei hi chicken a ni a sichuan chilli chicken kan tia chung chu cheng zasarih leh 75 tho a ni hei pawh hi maw hei hi chu a tho leh zual a ahh slow roast belgian pork belly a ni a. Belgian pork a nih chu maw Belgian ho vawksa kha a ni ta a tichuan hei phei chu sangkhat 375 hemi a lang tawp chin ei tur hian a sa pawh hi a tam lo lutuk a nih chu chuan sauce pahnih nen hian a lo kal a chuan chu chu cheng sangkhat leh 375 man a ni chuan hei hi morel mushroom a ni a mushrooms mushroom kha a awm ta a chuanin ih prawn kha hetah hian a in stuff a nih chu maw chu chu. Engzat man nge 700 leh 75 a ni bawk a ni chu. A man zawng vek hi pawh ka hre bik lo a, man a in ang lo nuaih a, a man hi chu mi hausa kha chuan an en lem lo a, an duh duh kha an thlang thin a ni chu maw. Chuan hei hi mala prawn maw a in dawt te te chuan an vai chuan kan sawi sel tawh hei pawh cheng 875 a awmzia chu cheng zaruk atanga cheng sangkhat zathum inkar khan ih appetizer kha a awm chho ta tihna a ni ber chu maw. Khang kha appetizer kan nei ho an nia enge engtin nan hei te hi a thak ta nih chu mala pawn te hi mizo ka tui chi kei pawn tui ka tih lutuk mai ania heng te hi a thak ta mi chuan thak an lo ngam lo em em ta sap thenkhat te vai te pawh a ni ang chu le spicy te an siam thei te khan an duh duh dan khan an rawn an duh dan a hei enge an mahni na an ka tui tih zawng kha an sawi a khami mil khanin choka ah khan an siam danglam thei zel bawk ta nih chu maw tichuan. Dim sum, Dim sum hi kan speciality na ania, Mizo ina a awlsam zawk kan sawi chuan momo kan tih ang khan an ta nih chu. A steam chi te maw bao te bao kan tih chuanin hei chhak thawp ang deuh hian a awm a maw bao chu chuan poach dim sum kan tih chuan a chhumin an chhum a poach dim sum tih chuan chuan crisps tih hi chu spring roll a ni ta a bake bake hi chu an deep fry a maw chuan chung fang. Chung fan chung fan hi chu hei helai tuna lang mek kha ania a tui lutuk a hei pawh hi spring roll ang deuhin a awm a mahse dim sum chi khat ve tho ania chuan hei a nalh hlawm em em a helai hianin video in a in display char char bawk a tichuan steam steam kan luh duh chuan steam ah hian ten kan lut ang a aw a kan menu hi uak tha lo thei khawp a tichuan. Hei hi steam dim sum ho kan neih te chu nia helam vegetarian lam non vegetarian kha alo ni ta a ni chu vegetarian hi an tam thei em em a hei hi dim sum kan neih ho nia kan sawi vek chiang lo ang a a lan dan en zuai zuaiin a man kan en phei pah zel dawn nia chuan hei hi corn asparagus dim sum a ni a hei hi cheng zali sawmsarih leh cheng zali sawmsarih leh panga a nih chu portion khat ang chi ah hian hei plate khat kan tih ah maw ahh. Pathum zel a awm a nih chu, pathum zelin chuan mi paruk te an nih chuan portion hnih te a lo ngai thin a, pakhat portion khat hi cheng zali leh 75, cheng zali 75 tihna a ni a, tichuan hei hi edmami pumpkin kha a ni a, hei pawh cheng zali 75 in ang a, hei hi zali 75 tho, hei chinese cabbage mushroom packet a ni bawk ta a, hei hi cream cheese dim sum maw, hei hi chu zanga 25 a nih hi maw. Chuan hei mami garlic hei kan a lar tawp a vai ho hian an duh khawp mai a hnam dang pawn ka kah hian a tui tlat lo mai a ka luak a ti chhuak tlat a ni chu maw hei cheng zanga 25 bawk a ni a mawi a nia mawi zawngah chuan maw tin hei non veg a lo awm tan a spicy chicken dim sum maw zanga 25 pawh zanga 25 hei hi soup dumpling dumpling chungah hian. Soup a awm a hmawm dangdai em em a ni hei hi steam tho a nia cheng zanga 50 a ni bawk a ni sanghai hi tin hei hi prawn hargao chungah prawn a awm a pawh hi a an duh thei khawp mai cheng zaruk leh 50 man a nia hei hi chuan hei hi spinach prawn roll a nih chu maw sep kha ka la min nuih puk puk mai. Ka siam duh sia siamna hun a awm bawk si lo a, menu te hi hawn theih si lo menu awm lai restaurant a siam hi ka duh bawk sia hei cheng zaruk 50 ania hei a to ber kan dim sam a to ber ania lobster sumai lobster lobster awmna maw a nalh khawp mai hei pawh hi cheng zariat 75 pathum chauh hi cheng zariat 75 a ni pakhat hi entir nan a nih chuan zathum dawn ang vel a nih chu hemi. Dim sum pakhat hi maw tichuan steam dim sum a lo zo a hei bau chu a lo let ta a hei hi pork bau a nia a chhungah hian pork alo vawksa a awm a a kawr hi chhang thawp ang deuh hian a awm a a thlum deuh bawk a sap ho in an duh khawp mai bau hi ka duh zawng a ni chiah lo a kei thenkhat kha chuan tui an ti viau maithei a ni tichuan mushroom bau a awm bawk a a chhungah hian mushroom a awm a amah tak hi chu mushroom a ni lo mushroom angin an chei a. Mushroom a ang a a nalh bawk sia hei a lan dan hi maw a chungah hian mushroom an dah a dim sum type ve tho a nih chu tichuan hei hi e a man ka sawi theih nghilh mushroom bau hi zali 50 a ni a. Pork bao hi zanga a ni. Non veg hi to zel a maw sa na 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 ka chu hei chu poach a deuh a nia a hmasa zawkah hian veg pakhat a awm a hei water chestnut water chestnut dim sum sauce nen a awm a hei cheng zali sawmsarih panga tho a ni a hei hi cheng zanga sawmnga beijing style chicken and prawn maw chicken leh prawn dim sum tichuan hei spring roll a nia spring roll ah hian hei hi mok duck spring roll mok duck kan tih chuan vegetarian tho a nia mahse vegetarian a nih hei mok duck duck a tel chuanin varak kha in ngaihtuah ang a mahse mok chu ih sa aia eng nge sa ang deuha thil siam a nia sa a ni lo a nih chu maw ih sa aia thil eng emaw kha a lo ni ta a hei hi cheng zanga sawmsarih panga a ni a pathum hian maw. Tichuan hei pawn coriander spring roll pawn leh coriander spring roll kha a lo ni ta a hei hi a man hi cheng engzat nge zasarih sawmnga lai a nih chu maw zasarih sawmnga tichuan bake kan lo thleng ta a bake ah chuan hei hi ahh lotus root with mozzarella cheese hei fan der der te hi cheng zali sawmnga kan sawi zung zung ang video sei dawn hei hi lamb puff cheng zaruk sawmnga a ni bawk ta a ni hei hi nia sial deuh chu kan speciality na maw chungfang chi thum a awm a hei hi vegetable chungfang vegetable hi tlawm deuh va cheng zanga sawmsarih panga a nih chu maw hei hei hi nah tui tawp bawk a ni chu kan mikhual te pawh hian tui an ti thin khawp mai tui lo tih hi ka la hre vak lo va maw a dangdai a hei hi chicken a ni ve leng a hei prawn. a ni ve leh a ni chu vegetable chicken prawn tih ang khan a awm a prawn hi a to ber a cheng zariat 25 a ni tichuan salad kan nei bawk a hei hi mushroom salad maw black fungus black fungus chu mushroom a nia chumi salad chu a ni a cheng zali 25 a ni hei hi tui lutuk a salad ah chuan maw hei hi rice paper salad zali 25 hei pawh tichuan soup hot and sour soup maw vegetable hot and sour zali 25. Aw zali 20 pawh hei hi asparagus wonton soup hei hi dan dan soup zali 25 tho a inang vek ta a non veg bik chu hei hi zanga 50 hei hi zanga 75 hei hi crab meat soup chak ai rim nam hem hem in a awm a ni chu maw hei tui tawp zaruk 75 a ni bawk a ni tichuan hei hi salt baked chicken a nia hei hi mizo tawng sawi dan vak pawh thiam lo. Elo arsa ania chuanin a chhungah hian a inphum a nih chu an order chuan darkar eng emaw darkar hnih vel dawn siam nan hun a duh a nih chu maw hei hi chu chuanin ih kitchen atang an rawn keng chhuak a an hmuh gas te hmuh ah khan an hal pup pup a chuan tuboh hian te hian hei a rima lan ang hian an chhuk leh a chuanin a in up pui a chuan chu an serve thin a nih chu maw chuanin hei chu honey glaze belgian pork belly hei cheng sangkhat 375 a nih chu plate khat hi. Tichuan hei hi duck Beijing duck hei pawh hi Chinese ho hian an rawn duh thei khawp mai a maw roll tur a nia hei duck hi an marinate a ah an roast bawk a chumi chu a sa hi an zai ta a pancake in hawi eh lo sauce chi hrang hrang leh cucumber te nen khan roll a chi a ni a tichuan hei hi main course an tih chaw tak ang chi. Khami awmna kha a ni ta a vegetable leh tofu maw korean lo chinese food ah chuan tofu a lo lar ta a tofu leh vegetable maw vegetarian te tan a awm a seafood a awm a ah poultry and meat salam maw rice and noodles rice leh noodles te kha an lo awm bawk ta a hei an kang hluau hluau lai video te hi lan vel hi maw khi chuan en tan ila hei vegetable vegetable leh tofu hlir awmna kha a lo ni ta a eng ang man chiah nge a nih maw. Kan ei ve pha dawn em? Hei hi Mapu tofu kan ti a ni a, hei hi cheng 650 plate khat a ni ta a ni. Hei hi kung pau tofu a ni a, cheng 650 tho a ni maw? Cashew nut te nena siam a ni a. Hei hi braised tofu a nia, kan braised tofu braised tofu chu sauce te nen vegetable te nen a inpawlh ta a maw? A takah phei chuan hei aiin a lang nalh braised tofu hi guest te pawh kan suggest nasa thin a tui a maw? Cheng 650 tho a ni. Tichuan hei hi mix mushroom, mushroom chi hrang hrang leh edmame te nen maw oyster sauce te nen cheng 650 tho a man a inang phei zel vegetable ho chu zucchini hi 650 tho a ni a asparagus pawh 650 chuan hei hi mix mushroom ang ni mai lotus root bok choy kan tia vegetable chi hrang hrang kha a in mix deuh a chuanin sauce te nen khan an siam ta a hei pawh 650. Hei hi string bean zaruk sawnga hei toast eggplant zaruk sawnga tho tichuan seafood kan lo thleng tawh a ahh hei hi seafood part a nih chu maw seafood ah a hmasa berah chuan seafood hi a to bik a nih chu maw lehzual a hei hi sizzling sea leh sea bass a ni a sea bass kan tih chuan sangha man to kan hriang a sangha vang tui man to kei pawn tui ka ti hei tak hi ka favourite a ni bawk a kei pawh tunlai takah chuan hei hi sangha a nia chuanin ahh black bean sauce te nena an siam helai hei hemi a hotpot a bel hi lung a nih chu lung hi an rawn ti sa vak a chuanin tah chuan hemi hi an siam in chuan rawn dah a so bawrh bawrhin dawhkanah kan dah thin a ni chu maw a a so hlawrh hlawrh a maw tui em em a cheng sangkhat zali sawnga a nih chu plate khat hi maw sivas hi tichuan hei hi a steam sivas tho kha a sim a steam a ni ta a ni chu hei hi cheng sangkhat leh zakua steam sivas hi cheng sangkhat zakua a nih chu aw tichuan hei hi sivas te prawn te calamari te nen a tih pawlh maw so hlawrh hlawrh thei ang tho sizzling sivas prawn and calamari cheng sangkhat zali leh sawnga a ni bawk a ni tichuan hei hi steam tiger prawn cheng sangkhat zali sawnga tiger prawn chuan hei hi denglong prawns a nia cheng sangkhat zali sawnga tho hmm hei hi lobster Korean chaw lar chu lobster lobster XO a nia cheng khi kan dish zawng zawng a man to ber a nia cheng sanghnih leh zali cheng sanghnih leh zali a ni tih hian hetia a inchhawp dan ang chiah chiah hianin dawhkanah kan chhawp thin a kan serve ta thin a ni chu cheng sanghnih zali chuan hei hi Canadian scallop sangha chi khat tho a nia video ka siam a. Hei hi Canadian scallops a nia hei pawh hi to cheng sanghnih leh za leh sawmnga cheng sanghnih leh za sawmnga a ni chu maw tichuan hei poultry and meat a nia umm la rawh tichuan hei poultry and meat hmasa ber mi kung pao chicken cheng za sarih leh sawmsarih panga a man hi pawimawh ta a ni chu maw a man hi pawimawh ta em em a ni. Chuan hei chicken chicken with black bean chicken with black bean hi cheng zasarih sawmsarih panga plate khat tih hi chicken with black pepper sauce hei black pepper tih chuan tlemin a thak sep a ni chu cheng zasarih leh sawmsarih panga hei pawh mikhual ina an ei nasat pawl main course ah tichuan hei smoke duck ania a lem hi hei lang ve tlat lo a smoke duck hi mahse tui hmel lutuk smoke duck pawh hi cheng zakua sawmsarih panga man a ni bawk a hei sizzling sea bass. Eih sea bass te kan tih lamb maw lamb a nia mahse tuna heta a lem a inchhawp dan loh deuh hian a bial ang chi ah hei hetiang chi tho ah hian an chhawp a hei pawh rawn so bawrh bawrh phei ang chi kha khu luih luih zel mai a ni cheng sangkhat za sawnga a nih chu maw tichuan hei hi tenderloin buffalo sa. Hei hi sap ho in an rawn duh thin. Hei hi bawngsa a ni chiah lo a, vai ho chuan kan hria anga bawngsa an ei lo va, mahse hei hi bawngsa lampang hawi kan siam awm chhun buffalo a nia beef a ni chiah lo a maw. Chuvang chuan kan serve thei a ni chu vai ram mah ni se India ram mah ni se vai ram te han ti ila India ram a nih chu maw. Seng sangkhat zathum 25 a ni a. Tichuan rice and noodles part rice plate khat hi engzat nge ni reng reng a kan rin five star hotel ah hian rice hei hi jasmine rice hi kan nei tui khawp mai a jasmine rice ania cheng zanga leh 25 a nih chu plate khat ka sawi reng reng hi a man chiah chiah ania plastic zel tur a ni tax pek tel zel a ngai a nih chu maw plastic zel tur ania tax hi 9% an la a nih chu maw tichuan hei hi truffle rice ania hei hi Ka vegetable ah chuan ka rice duh ber a nia a tui lutuk a cheng zanga 25 man a nia tichuan hei sichuan style fried rice a nia hei thak sep vai ho duh chi maw thak sep hei a hma chuan tui ka tia kha dah leh tawh a cheng zanga 25 tho man kha in ang phei a nih chu hei hi hakka noodles a nia cheng zanga 25 a ni bawk a hei hi udon noodle a nia zanga 20 a man a inang phei zel hei pawh hei hi twice cooked crispy noodles a nia hei an siam dan chu. Noodles kha an kang ro vek bawk ta crispy turin chuan chumi chu hot pot chhungah hian an dah leh a sauce an siam a a englo tura kha a tui khan sa deuhin an leih leh a chu chuan a inchhum nawn leh a so ta bawrh bawrh a khati khan sauce nen a inchiah piah kha kan serve ta thin a nih chu maw hei pawh. Tichuan hei Yangzhou fried rice maw hei chu sa ah non veg rice ania tah hian prawns te eggs te chicken te ah pork te a awm vek a nih chu maw hei tui lutuk a cheng zaruk 75 a ni bawk a hei X_O hei chu lui lam sa hei X_O fried crab fried rice crab meat te a awm a maw tah hian cheng 775 a nih chu tichuan hei egg climbing on tree noodles kan tih ania hei sweet potato noodles ania glass noodle kan tih ang chi kha maw kan hria ang a tichuanin hei hi an siam helai tah hian mines hei means mushroom ania ih mushroom pa chan nawi te te kha a awm bawk a ni chutah hian maw hei hi cheng 675 hei tah hi chuanin ih arsa an chan nawi a cheng 775 ania. Chuan hei hi tah hi chuanin bawng vawksa maw pawh kha an chan nawi a an tel a chu chu cheng 775 a ni bawk a nih chu shabu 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 hi tui lutuk a theih chuan ka video ah hianin rawn tar lan tel ka tum ang a a kitchen maw kitchen hran a nei a ni chu a tui lutuk a ih awmzia chu engkim mai hi kitchen ah khan a lo inchhawp ta a mushroom te vegetable te sa te engkim kha chuanin ih stock hrang hrang a broth hrang hrang a nei a ni chu lem ah a chhum thei a chicken ah a chhum thei a mix seafood mix ah khan a chhum thei a vegetable ah a chhum thei bawk a duh duh kha a thlan thei a ni chu chumi hma chuan plate ah kan duh duh kitchen ami kan duh zat zat a tam kha kan thlang ang a noodles te a awm a mushroom pawh pa pawh chi hrang hrang enoki te black fungus ah shimeji a thil chi hrang hrang kha a awm a vegetable pawh tofu te broccoli te pork choy te tam mai beans te kha kan thlang kan duh duh tui tura kan rin te sa te pawh chicken te lamb te seafood hei prawns te ah squid te kan duh duh kha kan thlang khawm ang a chef hnenah kan peng a lamb a chhung ka duh a kei chu lamb kha ka favourite a nia lamb ah ka chhung tir ang a chuan an nin ah sauce te nen eng eng emaw peanut sauce te eng nge khang tiang velah khan an lo sawngbawl ang a min lo chhung sak ang a kan duang thlap khan maw chu chu dawhkanah khan bowl ah an rawn chhuk dawn ta ni chu a la repeat theih zui a chu chu tha tak a vegetable leh non veg a man hi hrang a vegetable hi sanghnih man vel niin ka hria tax nen non veg hi sanghnih zanga nge sangthum chu tling lo ang chutiang man vel chu nia duh zat zat ei thei a vawi sawm pawh ei nawn duh ila ei nawn thei a mahse a in share thei loh ta a mizo pune a awm te kan awm nih phei chuan kan restaurant ah te hian thil lo ei ve ulang. Ih a man a to lutuk lo ni chu kan ban phak ve reng a maw tichuanin ih a tui bawk sia kan chaw hi a tui ni chu maw five star restaurant rau rau ah pawh chaw tuina leh tui lohna te hi a awm ve vek a kan chaw hi a tui hlawm lutuk a a inchhir awm lo ni chu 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 hei heti hian a thlan tur chi hrang hrang a awm ta a hei hi tichuan dessert kan lo thleng ta a dessert te hi kan specialist kan specialities na ang chi kha maw khatiang kha ania dessert te hi kan mikhual te pawhin an lawm lutuk a enge chaw pangngai tak an ei a tui over an tih loh tui an ti ve tho pawn dessert an han ei ve chiah hi chu tui hi an ti ngawih ngawih zel a ni chu tichuan hei ice cream te kan nei a ice cream hi chi ruk kan nei a elo egg less leh less loh te kan nei a tichuan ice cream te hi scoop khat zel one portion a awm a. Scoop khat zel one portion a awm a, a man hi cheng 325 ni chu scoop khat kha cheng 325 ni chu mahse tui lutuk tho a chuan a hmasa ber ami hei Buhai Chiri nia hei hi kan hralh tam ber guest te pawn tui an ti em em kei pawn tui ka ti em em a nia hetah hianin chocolate mousse leh black forest pastry kha chhungah a awm a hei hi cherry ang deuh maw apple pawh sawi thei ang chu khatiang khan a lang a. Takah phei chuan a lang nalh zual em em a, a man hi cheng 125 a nih chu maw. Tichuan hei hi tofu milk a nia, hei sugar free chocolate a nia, hei pawh hi tui an ti thei lutuk pitar putar lampang te hian tui an ti zual a, hei pawh cheng 125. Tichuan hei hi tofu dragon ball, hei lo kal dan chu dragon ball ang hin a nia, hei hi a chhi hei hi a inchhin a ball hei dragon ball ball ang khan a lang a, hot chocolate nen a rawn kal kawp a, chuan hot chocolate kha hei a bula kettle ang hianin. Helai mi a pawl ang hian hei hian hot chocolate an rawn dah a chu chu a chungah hianin tianin kan lei ta a chu chuanin helai hemi ah hi a ti chim ta gas te dawhkanah a nih chu maw chuan gas te hian an en ta a an hmuh lai a tia rawn chim vel kha an lo enjoy thei lutuk a ni chu maw an lo lawm thei tuk video te hian an lo la thin a chuanin hei yang bau ania hei hot custard leh cold custard ania hei dangdai a englo ah bawk chuan. Chuan hei matcha misu ania e dragon ball man kha ka sawi theih hmel. Umm 125 tho hei pawh 125 125 a man la inang zel kan ti zat apiang hei hi banana split ania hei banana base ania helaia hei hei hi ah banana caramel ice cream ice cream anih chu hei banana cheese cake ania tichuan hei hi cheng 125 kan ah dessert man chu 125 vek anih chu chuan ice cream kha 325 ani ta a ni chu tikhan a man chu kan lo hre hlim ta a. Pakhat kha zawng kha kan food menu nen zawng zawng te a ni a tichuan engtin nge ei ve dawn ta ila kan ei ang maw ka lo ei dawn ta ke hian pawisa nei pangngai deuhin ei dawn ila chu ka ei dan tur chu kei chu appetizer pakhat ka order anga soup ka hawp maithei maw dim sum pakhat nen te ka lo ei tang a umm chuan ahh chung ho chu lo ei ta ila. Main course ah khan rice pakhat pawh kha rice pakhat kha mi pakhat tan hianin ei lo chaw heh vak lutuk lo tan chuan a tam a nih chu chaw heh deuh mipa te chuan an kham khawp lutuk mai thei ang a umm mi pahnih pawn a inei tawm theih ang kha nia ah eng nge kei chu ka ei chak chu sizzling sea bass ka tih kha nia chuan veg nen te maw khatiang khan umm chuanin duh tawk a ei chuanin mi nan rawn sen tlangpui chu chhungkua te hi entir nan. Mi paruk te rawn ni ta se, duh tawka chaw ringawt hei in tur tel lovin chaw ringawt an ei duh tawka an ei pawh hianin cheng sing khat te an chawi a, hei umm a tam lutuk bik lo a ni chu duh tawka ei tawh an nu a, cheng sing khat te mi paruk tan chuan ah hei an mahni tan angah chuan an na lutuk lo a ni chu chuanin umm tam lutuk te an rawn ei ngai lo a, hei appetizer te nen soup te nen a hawp tawh chuan main course ah te chuan an lo puar der tawh a maw umm. Entir nan kei eng nge a man kha eng nge to mahse eikim vek tur kha a ni hran lo ta a mi pakhat chuanin mi pakhat hian cheng sanghnih atanga cheng sang thum hianin a in ei pangngai vek thei ni chu a average a lak chuanin cheng sang thum te phei cheng sang thum pawn duh tawk a ei thei a ni chu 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 nia chuanin mi kan tam phei kha chuanin hei a in ei tlawm theih kual vel a. Siam tam kha ngai lutuk lo ni chu hei hi a man kha to u chuak a ni lo tihna a ni chu leh bik rawh mahse a man hi a inang lo a restaurant chi hrang hrangah hianin keimahni hi a man keimahni hotel hrim hrim a eitur man hi rin aiin a tlawm a maw ahh rich carlton te an tih hei ahh hotel danga an restaurant velah chuanin umm hotel danga an restaurant velah chuan keimahni ah hian an eitur man a to zawk a. Thenkhat chuan keini a lo tlawm ve te pawh a awm maithei a mahse a then chu a to zawk a a inang lo a mahse a bawr vel chu a inang tho a umm a inrin thiam dan kha chu a inang tho ni chu ih mi pakhat tanin cheng sang thum chho te sangli pawh a niang chu chung chutiang chho chu. Mi pakhat tan chuan a inrin thei a ni chu mahse drinks te kan in duh a khatiang a nih kha chuanin drinks pakhat hi ah mocktail mocktail hi kan sawi ve mai mai ang a mocktail pakhat hi che ah glass khat hi cheng zali cheng zali a ni chu maw chuan cocktail hi zakua sawmnga atanga sangkhat zathum inkar chho hian a awm vel bawk ta a ni chu cocktail maw mocktail chu cheng zali chuan pepsi te hi pawn lama ah pepsi. Sawmlim an tih hi cheng zahnih a nia five star hetah restaurant chhungah chuan engkim hi to a chhan chu tax nei te service te khatiang khan uluk tak a lo ti a nih vang hian a man hi a to ta hrim hrim a kan chaw hi chu tui hrim hrim bawk a chuan chu intur reng reng pawh chu pawn lama pepsi kan leh a pangngai pawha kan lei theih ang kha zahnih te a nia hei hi chu to ve hrim hrim a maw tichuan kan chaw te pawh kha in ei chak zawng te awm em. Enge in lo ngaihdan five star restaurant ah chuan in lo chawl ve ngam reng dawn em maw kan chawl ve na ih keini tan pawh kan van nei a keini hi staff hi lo va dine ve ta ila 50% discount kan nei anih chu mahse chuti chung pawh chuan 50% discount pawh chuan mawni lo chuan ei vak ngam chi pawh a ni chuang lo a khati khan a man tlangpui chu kan hria khatiang khatiang bawr vel chho zel kha a ni ka ring hmun dangah pawh maw a inang kher lovang a. Khatiang bawr vel chho zel kha a niang. A to ber pawh XO fried rice ehh lobster XO kha a to ber kha sanghnih zali maw chuan rice te kha zanga leh tlem cheng zanga leh tlem te kha a ni a umm kan ban phak ve a ni maw lo ei ve teuh dawn nia eng nge ei ve chak zawng te awm em eng nge inrin ai a man te kha a lo to nge lo tlawm tih vel te kha. Min lo hrilh ve dawn nia tih zawng kha ka sawi thei ni mai rawh se. Hna te hna te kan thawk ve leh tawng a a nih in za vaiin mangtha mawpui leh vek ule tichuanin hriat belh duh leh eng emaw thil in nei nih chuan comment ah te khan in lo request anga sawi zau tura min duh ang chi te awm anih chuan ka hriat zawng anih chuan lo sawi leh ka tum dawn nia bye bye vek u.